Japan rama khian kumtin mai anom na chin hriat lo mi bo sing ria ta tanga noi khat chuang anom ze anga chin chia ania mi bo nei tu chung ko ten an mangai em bo ta chui sak tura police te ne na anan thlen la chuan an lo ngai thu tak sak wak thin lo fowa zon mo ngai an du thina wangin mani sum le tha tam tak sengin a chui sak tu tur an roi ta top mai thin ani mizo kalphunga hi chuan mi an bovin khotlangin nisari tal kan zon pui thin ania kan lo fak em thin Japan ho khi kan lo ra khat ngai sana ngot hi an lo ni lo wem ni mian bo phwa hin zon pui anan tum lo ngot chu thu la chik zogin han en chho do nela engwanga hetizat bo ta thin nge an ni ti le police te hian mian bawa chui pui chiam an tum lo chan thatak aum dan te han ngai thla chho don te ang Japanese stronga khian thumal pakhat johatsu anti auma hemiom zia chu thamral ti namai ne ni in tuya han em sat nuwa tui huwa halo changang he ani chaptronga evaporation kan ti hi ani ber chu he thumal johatsu anti hi kan soita mitam tak bo soinan khan man ani a anchin ria zoi tur om hau lova anral tak dai awangin johatsu an lo nita ani hei hi thilom zia chu alo ne Johatsu anti mi bo ho khi misualin an rubo emo miten an tha awang emo an atta ka wang bo ta te an nilova rilupa ngai pu an mani du thlan na ngei manga kalbo ta te an lo ni zo reng mai hi alo nia mi puitling to har film box si in ti bo dai adu tlat chuan zon mu mai an har ta thin em ani an ni ho ai chuan mi bo tak tak po zon mu an ol sam zok o me anin ti bo chan kumtin sing mai nilo mi noi chongin an ring nun pa ngai khovel nu chona tlan mo dei an du chan hi engwang te renge moni don ni a chan rang te han soi chaw don taila a chan lian ber pakhat chu sumloma har satna lian tak an to awangin ba an rul hlei thei talova barul thailo ni chu Japan rama chuan thilza thlak lutuk mai hi alo nia mitana an mudan turte an ngai to ngam lova banai trun rul thailova omkha she anti ema inti hluma tlingtlak mai ai chuan johatsu ti hi an thlangta zoka mundanga mingtharle nina thar nein bultan that an du ta johatsu hi an lo ti ta mai thina ne hetiang sumle pai thilawanga inti bota hi kumsang zakwa somko chowa Japan economy than atop chhotak thut khan atlen na sa hle maya economy thang na salu tu khan sumleng wak atitama mita khan poisan puka in mun le thil dang le nan an mang ta wak maya economy thana lo top le ta sia barul thailo an tam ta em maya johatsu hi alo tam pha ta ane panina chuan johatsu hi nu pa in le china ke che in athlen fo thin Japan mi pui abekin chuan hlui le thingtlang lama khi chuan nu pa in chen hi thil ti om lo le za thlak anga ngai alania nu thloi le pathloi din mun a chaw raw hle mai ani tak ber chu an mani nu le pa te mai ni lo an fa te thleng po in an tor pha thina mi then katin an ko pui an tren ani chuan hoi komlen rol mungam lovin johatsu an ti ta mai thina ne pathum na thona muna chaw tong khong le pressure sang lutuk te hian johatsu a thlen bok Japan rama chuan Dakar som pani tanga Dakar som pali thleng nitin na an thok fo thina chollak te hi mithat chezia an ngai peka inelna sang box inen hlocham laureng rengin na an thokta ani na chante pute haushap te an lo fowa chuan an rilru lama harsatna nasatak asiam sakta thina chu khovel pik tak chu tlan bo san wang an thlang ta thin ani engtin nge anin ti bo thin Japan ram thlo chu asan wang an ni si lo awangin mani moya johatsu ti hi thilol sam tak ani lawani roman fel tak an siam masa an chung te le an thian te tu ma an fil ngai lo an ma mo tu te an la khoma an tomno engilo te an rem fel sawa johatsu ti du te pui tu company hi an oma yonige tia ko an ne ani ho hian aruk le lang sa lo thei ang berin an lo boi pui ta thina an tho hi an tilang sar ngai lova advertisement an chuangai heklo ama mo tu te chuan zongin mythical tlangin an lo be thei tamai ani
chui zui an ni lo nan poisa po asum fai ngein an la thin tlan bo hun atan zan thim hun hi an mang ber thina ko puidanga ni na identity thar nein an kal bo ta thin ani an ming an thlaka bank social media le an mani chui thena chiang reng an pumpela an mi mal chanchin an zo vak ngai lo na an thok ta thin ani gin sakte barate restaurant ate an thok ber thin johat su an ni ta ka chuan an chungte an thiante an bezui to lova an chungte ro chuan mangang takin anomna an chui zui ve a atira soita kang khan hetiang timi hi an tam awang hian police te nena an boina te han thlan ma se han zon pui tak tak tumna an nei lo ane johat su a hlor na chan le thunai tu ten an beng khon lutuk lo chan chu hei hi ane japan ma khian puitling chin to anin ti bo khi danin a phala indu chuan inti bo dai ro ti in wal out again mi te an fui anilova johat su ti hi an khap lo mai ani inti bo ta te hian poi khoina lian tham khoi te chuni se an zui nge yang chutiang ani si lo chuan police pun vakhian omzia anei ta thin lo ani panina japan ma khian mimal nun in za sakna hi an ngai poi mo ema privacy an ngai poi mo ti na ani chu tum khat po chung ko pakhat hian an fa bo an zon na lama a bank account khoi chet vel dan shet an dua benga kala an zo chuan an lo hril du hau lo ani mi in nun hlui kalsana mi thar anga bultan that ka du ati tat chuan chu an du thlan na chu thunei tu te po in an za sakta thin ani khoimo na ngen chen zui Tokyo mar chaklama mire thei veng sania te hi an pan thina holam takin an nung zui thin ani Osaka muna kamak saki te hi an pan fo boka ID engma angai lo na mun ani a thilpo atlom thin no panglam deuh te chu internet cafe an ti ate an riak fo thin hengmuna te hian atuman mimal chanchin an in zot sek ngai lova an nung ve mop mai ne Tokyo a khian mi makta doi somli vel an cheng mek ani a chu mi pui tamlu tuk zinga bibo dei chu a har sat lo pha hi lo me aizola mi noi thum chengang chau ani velo ani chu Japan a khian kumsa ga zariat chhovel thleng khan kumza sari chung zat chu samurai ho kha milang sar tak mai le seppuku anti harakiri anti bok ti thin ani a chu an mani pumpui an zai thlerin an inti lum thin ani arap thlak viau nanga he an thil ti hian chan thatak anaya indona an chaklo awang te mo phuna an hlen lo awang te an pute an ti lom lo awang te a shem ngai wang te melma ten an man ai chuan ti te in ti lum an thlang ta zoka seppuku hi an zaom na hum him na nga an ngai thin ani chutiang te thin thla chu Japan te khi an nia jot su hi harakiri chuak thar le chidang kan ti thei mai angem thuan belve taila mani chung te le thian te thlau thla anwa bo pilsan mak mai hi mitam tak chuan mani masial thlak kan ti nge in karing nimasela kan ti teang kan chunga thleng ni lo thila hi chuan mi te dem mai hi aol thin ani na taka chuan mani nun na la in ti hlum thei reng po anni ma se chutiang em tilova nun na ti top zonga chelovin nun bultan that an tum ta zok hi thil dom lo rowa an thlang fu zok viau lo mo nimasela dem na ro kane ve thau mai johat su ti tu te nimai lovin Japan kalphung shim khi sel na tura omin ka mo ne chu shing nun hi an na thu tak ma devin ka sia dam chung ko saklung kham na in ati boy ani bera nun dan phung ha dam de uzok an mamo ani sap chunga pressure anti anin siam na salutuk te khi anti mama deu dam chung toy te a na tok ha renga hun man hi omzia emoni chu heng zong de hi johat su thlen tu te an ni ti chiang takin alang si a